Umm zawhna parukna hian kan lut anga tung hi a ret hi kg ah hian engzat in nge lak le? Aw ni e, tung ret hi chu a hma a kan agent thin. Tun hma zawng khan tung oil kha ih Delhi vaipa pakhat sumdawng commission khuanin a lak mai mai kha kan ring ta a, keini khu lama market zu zawm ngaihna kan hriat loh rih lai khan tih lai khanin a oil rate kha min san tha duh lo em em a, ih a tlawm em em a. Tichuan khang hun lai khanin kg ah ih sanghnih sawmhnih pakhat thleng khanin ih tung hi kg ah sawmhnihin farmer te hnen atang hian kan lei khawm a. Tichuan Galaxy Surfactant company te nena MOU kan sign a kan han indawr chiah atang khan a let thawk a sang khanin oil kha min laksak ta a ni. A hma a barrel khat vaipaina Delhi vaipaina cheng si nga vela min leisak theih hram hram lai khan Galaxy ah kha chuan kan zu nawr leh dil em em pawh ni lo khan barrel khat kha nuaih tel khan min rawn leisak ta pawp nghal mai a ni. Tiang chuanin a tia a ret an san chhoh tar dawrah chuan e engpawh ni se tia a ret sanna hi keinin a thup bo mai lo a, keini industry na hlawkna hi kan tel vek hi a thiang lo ve engpawh ni se farmer te hi tung chingtu te hi an lainat awm rei tawh a, engpawh ni se a hlawkna zawng zawng hi a oil kan pekna pung zawng zawng hi farmer te hnenah pe vek ang tiin keini industry khan ro kan rel ta a, tah chuan kumin sanghnih sawmhnih pathumah hian tung hi farmer te hnen atangin kg khat cheng sawm ngaiin kan lei sak ta a ni, chu chu cheng sawm ngaiin cheng sawm nga ai hian a hniam thla tawh lo turah ngai ila la sang chho zel turah ngaih zawk tur a ni, tunah Mizoram pumpuiah a hla emaw hnai emaw kg khat cheng sawm ngaiin kan lei sak mek a ni. Kg ah rep pawh chhe lo khawp mai ina kg sawm nga lai a ni a. Zawhna sarihna ah hian lut leh ila engtik kum atangin nge Galaxy Surfactant te nen chuan in inhriat a agent nghet tura in insiam? Tlem a kan sawi tawh. Kha chu kan lo sawi lang tawh a tah khanin sanghnih sawmhnih leh pahnih September an rawn kal ta a, helai kan hmun an rawn kal a tichuan ih sanghnih sawmhnih tho October thla tawp lamah keini kha min ko thla leh ta a, chutah chuan ih MOU te ih fel taka zu in sign in sanghnih sawmhnih pahnih kum tawp lam atang khanin fel takin kan inzawm a nih chu. Awle, zawhna kan kal nghal zel a ngaihna. Eng angin nge tung chungchangah hian Zoramah hian hmalak zel in tum? A ni e, china kan sawi thuak tawh ang khan tung chungchanga hmalak hi a har em em tawh a. E, ram pum huapa sorkar leh mipui lo beidawn tawhna thil an tlat mai a tung hi a har bik em em mai a ni. Hei district khata hma lo la a lo hlawhchham te chu ni se, la hre lo te hnenah khan hrilh fiah an nuam deuh tur a ni a. Amaherawhchu tung bik kha chu ah kum ah NLUP ah khan Zoram pum kha min dak chhuak tlat mai a, chin tawp hmar tawp khawthlang ka tih ang khan kan lo ching vek mai a, a tah khan sawrkhar hlawhchhamna kan ti lo thei lo ang a, sawrkhar hlawhchham chiang em em avang khan umm hmalak thar leh hi har em em mai a, thlai dang zawng zawng hlawhchham kha ang lo a, thing an chhe dawng, tung thing an chhe dawng tih thleng a, a hming kha kan lo hriat lar tawh avang khanin hmalak thar leh hi har em em a, amaherawhchu tunah hian keini hian a thatna thuruk a hi kan zu bu chiang tawh si a, Mizote tana long term thlaiah chuan a tluk a tha awm lo. Mizo rilrem zawng a nih dan zawng zawng te engkim hi a chin dan phung te pawh kan lo zir chiang tawh a, kum sawmhnih, kum sawmthum chuang tung lo enkawl tawh kan nih vang hian a thatna leh that lohna kha kan lo zir chiang tawh em em avang khanin Mizo te hian thar thawh leh ila a tha kan ti si a, chulaiah chuanin sawrkhar leh department lam puihna beisei tur an awm tawh si lo. Chulaiah chuan eng pawh ni se, an ram tana thil tha a ni a, hei hi chu i kal tlang pui ang. Kan inseng so a nih pawn kan lo inseng so deuh a ni mai tiin helai keini Rural and Sons Oil Processing Industry te hian kan mimal hmalakna in theihtawpin hma kan la ve a. Kumin sanghnih sawmhnih pali atanga. Ching thar tur hian kumin chung zawng 2023 chhung hian ih awareness te kan lo nei ve char char a. Hetiang khan tunah hian Mizoram khaw hrang hrang khaw sawm hi kan han thlang chhuak a, chung khaw sawmah chuan Tungchin lama beidawng lo a lo la tui mi tum ruh pa tum ruh ti teh ang. Therhlo sawrkar atanga puihna leh engemaw beisei miah lo Khawa kha kan inthlang, kan inhlawmkhawm ta bik a ni. Chungah chuan khaw hrang hrang khaw sawm hi tunah hian hma kan la a, awareness campaign te pawh kan nei zo tawh a, hetiang khan mahni inseng so in kan lo pei ve ngat ngat a. Tiang chuan tunah hian chung khaw sawm atang chuan chhungkaw za sarih vel hi kumin 2024 kum thar la awm chho turah hian mahni tha hmachhuana thil dang engmah puihna leh beisei nei loa tung chin thar leh tum a kha in za sarih velah hian tunah hian hma kan la mek a, chungte hnenah chuan engmah tanpuina pawh kan pe thei dawn lo cheu a, tin sawrkhar atang hian engmah beisei tur kawhhmuh tur kan nei rih lo bawk cheu a, amaherawh chu kan kawhhmuh theih cheu chu market tha a ni. Market hresa in inching tawh dawn a, tunah hian kg ah cheng sawmnga in i aiin a hniam dawn tawh lo va, i a la sang chho zel tur a ngaih zawk tur a ni a. Market hresa a inchin theihna tur leh Tin, keini hian in thar chhuah hunah pawh engtik hunah pawh kan tlan chhiat san dawn lo cheu a ni tih zawng kha kan sawi hmuh thei a ni a. Chutah chuan tam tak chhungkaw tam tak chu chhungkaw za sarih vela chu ching turin tunah hian thu an ti thlu a, lo te pawh an vat tawh mek a ni. Chu chu keimahni hmalakna bik a ni rih a, chutiang ang mi tum ruh theh thaw ho mi chhungkaw zanga za sarih chho velin a kan han ching leh anga kan han thar sang sang anga a tak ngeiin kan hralhna sum leh pai hlawkna te kan han hmuh hunah chuan Mizoram hi tung ching ve rawh a tha nia chuti kha ti han intih kha a ngai dawn tawh lo a, kha a tak ngei kan thil tih rah an hmuh khan ih an ching ve ngei ngei tawh zawk dawn a, in tin hian ih tung hmun khan siam ve teng an ti tawh mai dawn a, chumi ah bul tan tur chuan mi tum ruh zual heti teng aw ka tiang ho kha chhungkaw za sarih vel hi tunah hian kan hnuaiah ih khaw hrang hrangah association ngel nghet tak te kan din sak a, hetiang khan an industry hnuaiah chhungkaw za sarih hian hma an la mek a ni tunah hian. Lawmawm a en a. Zawhna dawtah an lut leng a, a tir atang hrim hrim a sorkar tel lo a mahni rawn hai kaw chho an ni a. Khang hun a tir atanga tun thleng han ngaihtuahin sorkar nen hian inzawmna emaw in nei em? Nei lo anih chuan inzawmpui tumna, thawhpui tumna te in nei em? Umm ni e, a mipui ten kan hre theuh a, zep thu awm lo a. Kan sorkar lo kal tawh ho te ah te chuan sawi ngai lovin kan hria a, kut hnathawk tu te kan beidawng tlang em em mai ti teh ang aw, umm a dik a, chhiat thu awm lo. Helaiah hian tuna tung kan chin thar lehna turah pawh hian sorkar lam kan han sawi hi chuan chin thar leh tur te hi an hnual sa ringawt zel mai a. Tuna tung ching thar leh tura kan thlan chu ho hi chuan kei chu sawrkhar a inrawlh chuan ka peih tawh lo ti deuh vek an ni a. Chuvang chuanin tin khulai keini industry tena kan zu thlun sawm Galaxy Surfactant te pawh khuan kan thuthlungah khan kan inkarah sawrkhar leh company dang emaw sumdawng commission emaw tumah an inrawlh tur a ni lo tih khan thuthlung kan sign a. Hetiang khanin kan inkara inrawlh tur ang chi kha chu sawrkhar emaw company dang emaw commission sumdawng emaw kha an awm kha kan remtir ta lo hrim hrim a. Chuvang chuanin amaherawh chu le Mizo kan ni a, kan ram hi kan hmangaih a, Mizo mipui kut hnathawktute kan dinhmun thatna tur leh kan thatna tur a ni tih kan hriat chian em avang hian tihianin hei tunah te sawrkhar thar te kan han nei chho ta a, an policy ah te kut hnathawktute chawisan tuma theihtawp chu an tum thawm te kan hria a, heng te a nih chuan chuti na nana kut hnathawktute min hmangaih a min chawi len an tum te chuan a enge pu lam a market lamah te min rawn ti buai lo a, an mahni na a hran pah a tung kha. rawn dawh ve a, sawr ve a hriak te khan sawr ve a tih te an tum lem lo a, keimahni lam industry lam hmalakna te min rawn pui bawm thei a nih kha chuan sorkar thawhpui hi kan hreh reng reng lo a, amaherawh chu a hrang a hrai a, hetia company dang te ko lut a emaw keinin a kum tam tak kan lo vah vaihpui tawh leh hlawkna pawh kan la tel loh rih laia sorkarin e hei chu sorkarin ti ve u tih ang zawnga thil an ti a nih loh a, keimahni helai lo hma la sa tawh te min rawn tih chang tlun a, he anmahni kal tlang hian Mizoram hi chu tung hi chu i hmai lang u te an rawn ti a, khatianga hma min lakpui thei a nih te kha chuanin sorkar thawhpui hi tun dinhmun ai chuanin kan hreh hran lo a ni. Awm e. A zawhna dawt leh ah chuan a chin dan bik hi aw. Tung ching thar duh te tan a chi hi khawiah nge an hmuh theih anga engtin nge hian buaipui dan le? Nia, tung chi hi thlai danga ang lo kan sawi tawh ang khan i a awlsam em em a ni tung chi hi. Tihian chu kumina ching thar tur sanghnih 24 a ching thar tur te re re hi chu kan hnuai kan association i member te hnenah hi chuan keini industry hian a chi tur atana tha bik kha kan serh hrang ta a, tuna kan dah khawl vek tawh a, chu chu kan association member te hnenah chuan an mamawh ang khawp kha a thlawnin kumin hian sem chhuah kan tum chhin phawt a ni. Chu chu a chi kan pek chhuah dan tur chu a ni a, amaherawh chu kan association a tel ve kher lo khawnge ka lo ching ve teng a tha em mai tia lo ching dun awm kha chuan a tung chi kan serh hran tho a kha kan hnen atangin kg ah zahnihin an duh chuan an lei thei ang tin kg a zahnih a nih khan an to viau angin a lang a, amaherawh chu a to lo a ni. Tung chi kg khat hian tin khat hmun hi a khah thei vek a, chuvang chuanin tin hnih, tin thum, tin sawm hmun pawh lo siam la, a chi ah khan cheng tam kha i seng chuang lo re re a, chu chu thlai dang chi te nena a in an loh em em na a ni a, tin hmun thenkhat ah te phei chuan tung lo la awmna khuah te phei chuan a chi kumina a rah tla nge kha han chhar sela a tiang khan mahni chin tur lek te phei chu an lo inchhar ve thei bawk a ni. Chu chu kan hma lak dan a ni a chi ah chuan. A zawhna dawt leh hian lut leh nghal ila en a, a chin hun tur kha. A chin hun hi kan han zir chiang kan han zir chiang a, nikum leh nikum hmasa kha tung chi tuh hun zir chian nan kan hmang a, chulaia Mizoram climate ah Tung tuh hun a chin hun atana tha ber chu kangvar tira tuh mai hi a lo tha ber a, kangvar tirah ah kangvarah khan tuh mai tur a ni a tung chi a kha engtia sawngbawl mah a ngai lo, a chi a kha tuh hma a tui a chiah kha tiang vel kha a ngai hran lo a, i lei ang ang khan ih i Tlangvarah nge hei sawhthing bitiat vel a laih a tuh mai tur kha a ni. Chu chu a chin hun atanah chuan a tlai berah April thla chhunga tuh zawh ngei ngei tur a ni. Tlangvarah tuh mai tur kha kha a hun tak chu a ni ber zawk. Ani chuan a bi kha eng anga khatin nge han tuh tur ni ang le? Umm nia, a bi a hi hei hi pawimawh khawp mai a. Kan sawi tak ang khan ih Penelope min an chin tir vak khanin sorkar khan engmah hrethiam bik hek lo le min zirtirtute khan tum kha an experience lo hrim hrim ve bawk a. Ih zing lutuk mai khan min chin tir a, fit sawm danah te 12 danah te min chin tir a. Tichuan kum sawm, kum nga kum ruk chinah chuanin tik ang mai khan a a in dip ria sang chho vak mai ni. Tiang khanin thil rah tur a nia, a buk kha a len a ngai a rah tam tur chuan a kung kha kan hralh dawn a ni lo a, a rah kan hralh tur a nia. Rah tam tur chuan a buk a len a ngai ta a, chuvang chuan khata kan chin te kha chu a lehlamah chuanin ih a market pawh lo tha teh reng pawh ni se ih kan hlawhchham tho a ni, a hlawk thei lo a indip che vek a ni Mizorama tuna tung la awm ho hi. Sang deuh deuhah a lerah buk a awm a, khatiang khanin tuna kan han zir chiannaah chuan tung hi a puitlin hnu kum sawm chinah chuan fit 30 danah a ding ngei ngei tur a ni, zing berah fit 30 danah a ding tur a ni. Amaherawh chu ih fit 30 dana kangvar a han tuh nghal ngawt a kha ih a kar awl a kar enkawl a kha enkawltu tan a thanat thlak ve a. Tin, a karah ni khat te lo awl palh hlauh se, a kar awl kha thui lutuk a ram kha uiawm a ni. Chuvang chuan i feet 15 danah kan tuh phawt ang a, chutah chuan i kum thum a kum thumna kum lina velah a kar ami kha feet 15 dan ami kha kan kit leh ang. Tichuanin feet 30 dan an lo ding tawh ang a, khang kha chu a tar thih thlengin rah kha hlawk takin a chhuah thei a. Chuvang chuan a tirah chuan feet 15 danah tuh phawt tur. Tichuan kum thum kum li dan hnuah i a kar ami kha kih lehin feet 30 danah a zi a khat aw a zing berah feet 30 danah a ding tur a ni tih kha kan experience atanga kan hmuh chu a ni. An zawhna dawt leh tan chuan Engtiang enkawl tur nge tih kha hian chhan sak leh la. Aw, tung hi enkawl hi Mizo rilrem zawng tak a ni a, a harsa lo va, thlai dang te anga chumi hunah chutiang hlo a kah tur M two, D two tih ang vel a han kah kha ngai lem lo va, ih ram thing ang tawp hi ni mai a, Mizoram khawi hmunah mah hian tung lei tha ka pe tih hi la awm ngai lo va. Chuvang chuanin engpawh ni se kan han tuh anga a kum khatna te kha chu sawhthing hmun i siam dawn tho tho a, buh hmun i siam dawn tho tho a, tung hmun kha a hrana i vah kha ngai lo a, khan i sawhthing hmun karah khan emaw i buh hmun karah khan i tuh mai dawn a ni. Tichuan a kum khatna kha chu i sawhthing hmun i buh hmun enkawl pah khan a lo pui a lo awm chho ve mai ang a. Kum khatah chuan mihring chen deuh thaw kawng chen te mihring chen tein a lo thang chho duah tawh a. Tichuan a kum leh ah khan ih a chula kha i rit duh a, buh te la ching duh nih pawn buh te pawh la chin thei a. Chuan i ching peih ta lo a, anih pawhin ih vawi hnih vel fai tha taka insam sak khan a tawk mai a. Chutiang chuanin kum thum leh kum li vel bawra hi a hmuna kha tihfai ve thin tur a ni. A bak tawh kha chu engemaw vangin lo tifai thei tawh miah lo pawh ni la, tung kha a chhe thei tawh lo a, tiang khanin thing hmun ngawpui lian tak kha i siam ta hrim hrim mai a ni. Chuvang chuanin kum thum atanga kum li chho hi chu a theih hram chuan fai tha taka enkawl chu ni ve se a tha. A bak tawh kha chu aman i hlo kha a dip chhe vek tawh a, enkawl ngai tawh lovin hna dang i thawh san daih thei a tikhanin a kum tawpa a rah va seng kha a ni tawh mai a ni. Chu chu enkawl dan tlangpui chu ni mai. A leh pek zawhna hi i zawhna pakhatah kan zawt anga ina natna hri leh ral te a nei em tih leh kum engzat atang nge a rah a chhuah tan? Umm. Tung hian natna hri a neih awm kan hre lo a hei. Ih kum 30 bawr vel kan lo experience tawh hian hri tam hri kan tih ang te eng emaw thek kan tih ang te khatiang ang natna kha a nei lem lo ni tung hian. Chuvang chuan ih engtia han sawngbawl teh vak a ngai lo va, ah a natna hri leh a ei chhe tu ber chu a tung a lo rah hunah khan a rah tla kha thehlei hian an duh khawp mai a, thehlei hi a ral deuh ber chu a ni mai a, thehlei kha vau sirah thang kam kual a, chep thang te emaw i kam anga kha kha a venna chu a ni mai a, tikhan a thehlei kha chawhmeh tui tak kha a lo ni leh ta a, khanin thehlei bakah hi ral a nei rih rem lo ni tun dinhmunah chuan. Umm. Kum engtik atang nge rah chhuah tih kha chhang. Aw nia. Tung hi a thar hma a, a kum thumna ah hian a hming chuan a rawn rah mai a, a kum thumna ah hian a rawn rah ve that that hlawm a, kung tin phei chu rah chuang lo a, kum lehna ah chuan kung tin kha a lo rah chho tawh a, tiang chuan kum li atanga kum nga kum ruk chho ah hian a rah hi hlawk chho tan a. e a rah hlawk tak tak chho a hi chu kum 10 chinah hian a rah kha a hlawk chho ta a, kum 20 thleng hian a rah hi pung chho zel a tikhan kum 10 chinah tawh chuanin a rah tam viau tawh a, kung pawh a lian viau tawh a ni. Chu chu kum lina vel atang hian a rah hi a seng thei a, hralh tur kha a awm chho tan tawh a ni. Tiang a kum tinin a rah kha pung chho ve tawh a ni. Chuan tungkung hi kum engtiang rei nge a dam theih le? Nia, tungkung dam rei dana hi khawvel pumpui average a mithiam tena an chawh rualna ah hian ih. Kum 30 atanga 40 inkar dam angah hian mithiamten an chhut a tung kawng hi. Amaherawh chu kan Mizoram bik climate ah hi chuanin chu ai chuan a dam rei daih ni hian kan hria a, kan lo zir chiang tawhna atangin kan Mizo lal hmasa tena an lo phun kha a dam chin te pawh kan la hre pha a, khati a nih chuanin tung hi Mizoram climate ah chuanin ram dang te ai chuan a dam rei ni hian kan hria a, khawvela chawh rualah average a lakin kum 30 dang anga chhut a nih lai khan Mizoram bikah chuan kum 30 atanga 50, 60 thleng hian a dam theiin kan hria. Umm a lawm awm e. Kung, thingkung dam rei ve pangai thawkhat chu a ni a, a hlawkna tel theih hun chhung pawh a dam chhung kha a ni mai ang a. Umm a dam chhung kha a rah mai a ni tikhan. Chuan umm kung khatah hian kg engzat vel nge a rah hi awm thei ang le? Umm ni e, Tum kung khata a rah zat hi chingtuten kan hriat kha pawimawh ve em em a. Chutah chuan nikum hmasa leh nikum chho te a kan lo zir chian tawhnaah hian tung kung a chin dan tur dik tak dip tu awm lo va a duh tawka a zar thei kungah khan kan en chhin tawh a ni. Chu tung kung a dip tu awm lo a duh tawka a zar thei kungah chuan kum khatah hian i a mu hlang a rah tawp ni lo, a mu hlang a hralh tur hlang kan kher chhuah kha i pho ro tha taka kan pho hnuah khan tum kung khatah hian kum 10 chin velah chuan kg 40 atanga 50 inkar vel a rah thei daih a ni. Kg 40 atanga 50 inkar vel a lo rah thei a, tiang khanin kum 10 chin vel a nih chu. Kum 10 hma lam kha chuan tlem chuan a hniam deuh ang a. Kg 20 a kg 10 atanga intanin kg 10, 20, 30 khatiang khan kum tin khan a thang chho zel ang a, kum 20, kum 15, 20 chho thleng khan a rah kha pung chho ta zel a ni. Chutiang chuanin umm tung kung khatah kg 40 kha ih kum 10 chin vela lo rah tur khan han hisap ta ula. Tichuan tuna kan umm han chhut dan mai maiah hi chuan Tung kung za hi ṭin khat hmunah hian leng tur a ngaih a ni a, Mizo pa ṭin hmun kan tih kha chu zau veng vawng viau a, khatiang ṭin hmun hisap khanin ṭin khat hmunah hian kung za i lo ching thei ta a, chu chu kum 10 chinah chuan kung khatah kg 40 a lo rah ta a, umm tuna a ret hian kg 40 chu cheng 50 in han la ta ila ih cheng Tung kung za, ṭin khat hmun kung za i tihpui thin khanin tun anga ret kg a 50 a i hralh hian kum khatah ṭin khat hmunah khan cheng nuaih hnih vel kha a rah thei, a thar thei tihna a ni ta a ni. Amaherawhchu kha kha a a chu em em zawng ni lo ve, i tla hniam leh ang, a chanve ah tla thla dawrh teh ang kan ti nih pawn Tih a chanve cheng nuaih ni atang khan a chanve bak rah lo tur a ngai ang ti ta ila tih kung khata kg 20 lek rah ang khan han chhut pawh ni ila cheng nuaih khat kha tin khat hmunah kha chuan i thar thei ta hrim hrim mai ni tun ang kg a cheng 50 ret hian tin tih 50 hi a hniam ber limit kha ni mai a rih a na. Nang ina i china i thar meuh te chuan a kg ret pawh hi a in up chho leh dawk tawh dawn a ni tih kha hriat ve tur a ni a. Chutiang a nih chuan i tung hmun tin khat hmun tin hnih hmun lek pawh nei la kum tawpa a rah va seng chiah kha hna awm tawh a i i chhungkua ei khawp kha chu i thar hrim hrim dawn tih kha tung chingtu te khan hang te kha lo chhut hre ve mai mai la tin chu a rah dan tlangpuia chu a ni awm e kum 20 Chin velah chuan engzah nge rah tawh ang? A turu viau tawh ang a rah kha maw? Kum 10 china a rah kan chin chiah thei a chu kg kung khatah kg 40 bawr vel nih chu. Umm tha hle mai twin khata twin khat hmuna kan hmuh theih zat te a enkawl dan te tikhan a hmain kan sawi tawh a, a tir kum hnih kum thum chho vel bak chu enkawl tak tak ngai a ni tawh lo a, a bak chu a rah seng kha a ni deuh tawh mai a kum tawp lamah khan ina. Chuan zawhna ṭin khat hmunah hian eng zat nge leng tih khanin a rawn sawi tawh a tah khan kum za vel leng tura chhut kha a ni a, a lehkha tan kan kal leh nghal mai ang a, tung hi a mu hi her chhuah her chhuah ngai a nia ina a kha a kher kha hau tak a. A khawl te awm em a kher chhuahna tur hi? Aw, ni e, helai tak mai hi tung kan han ching sang sang a Mizoram pumah a ret pawh kha lo tha teh reng se tung kha mangan thlak em em mai chu a rah mu a mu chauh kha hralh tur a ni si a, kawr sak tak mai hianin a tuam tlat mai a tung mu marble tiat vel kha. Chumi han kher chhuah chu a ninawm ve em em mai ni. One by one in step by step pakhat te te khan tikhan tungmu kha perek a thir kawm kan han siam a, chu chuanin kher chhuah vek kha ngai ta thin a ni. Chulai tak maia chu tung chingtu tena kan nin em em leh a tung hmun chiang pawi a kher chhuah hi a hahthlakin a ninawm em mai tia kan nawi rukna deuh thin kha a ni. Chuvang chuanin keini helaiah Rual and Sons Engineering Works and Ore Processing te hianin kan thil buaipui ber a nih vang hian kan vei em em mai a, tung chingtu te hi engtin nge tung hi kut a kheh lo hian kan kheh tir thei ang tih hi kum tam tak atang kan lo ngaihven tawh a, chutah chuan ih China khi khawvela tung thar hnem ber an ni a, Google atang te, YouTube atang te theih ang angin China khi an tung sawngbawl dan hi en chhin hi kan tum thin a. Amaherawh chu China khianin a tlang zarh duh lo nge an tung sawngbawlna khi hmuh tur hi awm mang lo a ni. Chutah chuan a kheh khawl te pawh nei ngei anga tung khehna khawl hi ti hianin kan zawnga kan hmu zo lo va. India te phei hi chuanin zawn ngaihna awm lo hrim hrim a, India in tung a hmelhriat lo a nei lo va. Chulai chuanin in pawh ni se an ti a, Aizawla khawl siam thiam pa pakhat Pu Pianga kha ka pa hianin khawl min lo siam teh tung khehna a ti a, chutah chuanin ka lo siam ange a ti a, nikum mai khanin an siam a, hei ka siam tawh a, rawn kheh rawn ti chin tawh ro le an ti a, a khawl siamah khan engzah nge kheh theih kan ti a, za ah sawmruk chu a kheh thei e a rawn ti a, amaherawh chu kan han ngaihtuah a, za ah sawmruk chauh kha kheh ta se, a kheh sa a kha leh a kheh loh thlan hran leh a kha a buai thlak em em mai dawn a, a la fu zat lo tih khanin engpawh ni se keimahni hianin engineering lamah kan kal ve tho i ti chhin phawt teng u tiin kan idea khan kan siam chhin ta a. Tichuan hmanraw mawl te te kan la khawm a, reilo teah vawi khat kan han siam chhinna khan hlawhtling em em mai khanin tung khehna khawla kha za ah za kheh thei khanin tih nawn ngai miah lo kan siam hlawhtling ta hlawl mai ni. Chutiang chuanin ih nikum tawh pawh khan nikum pawh khan helai serchhip leh a chheh vela kan tung thar zawng zawng kha chu ih kutin kan kher ta lo a, ih khawl khanin hahdam takin sawt em em awlsam tak khanin kan kher thei ta a. Chuan keimahni industry vek khan a tung kheh khawla chu khawvel hmun danga an la neih ngai loh i ti teng aw. India pawhin a hmelhriat ngai lo a kha tha tak maiin kan siam hlawhtling ta a. Tichuan tunah hian Saituala kan association hnenah khian tumkhehna khawl hi kumin hian pahnih kan pe chho a, chuan anni pawh kut a kheh lovin khawlin hahdam takin tung kha an lo kheh thei ta a. Chulai taka chu tung chingtute kan van neihna lai a ni a, keini ina a awlsam tak mai a, hmanraw mawl te hmanga ih Pathianin a talent min pek hmanga tung khehna khawl hlawhtling tak mai a kan han siam thei ringawt pawh hi tung hi Pathian hian a malsawm hle ni hian ka hre chho a. Chuvang chuan tung chin thar leh tur te tan pawh kut a kher kha a ngai tawh lo re re a, nakinah phei chuan tung hi ih a rah pumpuia chhar tawpin ih kan la rawn lei vek dawn a ni. Ih kher pawh ngai lo, khawl a kher pawh ngai lo khan in chhar ang ang kha ih kan la rawn lei khawm tawp mai dawn a ni. Khatiang hun te pawh khan a thleng dawn a, chungah te chuanin in chhar tawp anga in kawt kaiah kan rawn buk tawp tawh mai dawn a ni tih kha tung khehna khawlah khanin kan sawi tel duh a ni e. A tung kheh khawl kha channel ah khan a video te pawh ka rawn dah tawh a, en duh chuan kan channel ah khan in rawn dah ang a, a ni loh pawn a link kan rawn dah ang a in lo en mai ang a, a tha khawp mai a tung kheh khawl te kha in a hna a ti awlsam hle dawn a ni mal te te kher ai kha chuan. Chuan a tung mu a an kher chhuak a, a kawr kha la bang thin ta a ni. Khami a kawr kha engtianga hmanna te awm em? Engtia hman chi nge? Umm, tung hi nia. Ih paih tur reng reng hi lo awm lo a tungah hian a hnah hrim hrim a hi lei ti tha em em mai a tung hnah tla ro hian lei hi thlai dang hnim dang hnah zawng zawng ai hian tung hnah hian lei ti tha chak ta bik a ni. Chuvang chuan a tung hmunah kha amah leh amah kha a hnah khan a inchawm a, tung hi a tha duh em em a, lei tha pek pawh a ngaih loh chhan a ni reng a. Chuvang chuan a rah kawr kha mi kan han tih tih a mu kan kheh chhuahna hnu kawr ruak leh a bawlhhlawh nawi hrim hrim a te kha lei tha hian lo tha em em mai a, hei kan han ti chin a kan en chin vek tawh a, tin keini ah te phei chuan kan industry kan khawl a, a hriak kan sawnna oil cake kan tih chhuak a kha kum khat te kan han up thi a, khang hmang te khanin ih an ṭam bin thlai engkim mai a kha tha em em mai hian a chin thei a, sawhthing chin nan te pawh kan hmang chin tawh a, sawhthing te pawh terrace lei charah ka lei kan han pawn a, tiang khanin a tung fe lei tha kha kan han phul a, rampui ah ram chang lutuk a chin ang mai hian kawng thleng thleng hianin a buk luih luih mai a ni, ka tiang khanin a tung rah hrim hrim a, engah mah hi paih tur a lo awm lo a, kan ti chho zel anga lei tha chak tak siam chhuah dan te pawh ka tunah hian kan ti chhin mek a chungte anih chuanin a tung rah kha a man te pawh kha a la rawn ti sang leh thei dawn ni kha khan. Lawm awm e a mu a kawr mai ni lo in hnah thleng tangkaina a awm a tung chu thing an chhe dawng te pawh an lo ti mai pawh a ina. Thing van neihna a ni deuh ber tawh a nih chu. Chuan a zawhna a dawh a zawhna dawt leh atan hian umm a hriak sawr hi a harsa em? Umm ni e helai tak khi pawimawh em em a. Tung hriak sawr hi a har em em a i ti teh ang. Ih thlai dang hriak sawr ang ngawt hian tung hriak hi a lo sawr theih reng reng loh mai a. Ih a hriak tuna kan sawr mekah pawh hian kan thiam ve viau tawh kum sawm chuang kan inzir tawh chung hian a hriak za a sawm riat bak hi kan la inla chhuak hlei thei lo ni a hriak pai hi maw za a za inla chhuak tur phei chuanin har ve tak a ni a chhan chu India ramah phei chuan tung a awm lo avang hian i kan mithiam te hian tung hriak sawrna khawl hi an siam lo hrim hrim a, a awm lo hrim hrim a. Chuvang chuan tuna kan khawl hmana te pawh hi i an tam hriak sawrna khawl kha a ni ta mai a. Chu chu i helaiah keinin ti hianin a engineering lam thil te kan lo tui lam a ni a, theih tawpin kan upgrade chho a, kan modified chho ta a ni. Tung hriak sawr fu tha tur khan khawl kha kan modified chho ta vak vak mai tih hian kum sawm te la hi tunah pawhin kan la inzir tho a ni. Chutiang khawp chuanin tung hriak sawr hi a lo har em em mai a, mithiam te rawn tur an awm bawk si lo. A chhan chu India in tung a hmelhriat lo a neih loh avang khan a vai ho te khuan zu vai ramah zu pe thla ngawt teh i hei tung hi lo sawr rawh u ti ta ngawt ila a ngaihna in hre lo re an sawr dawn lo re re a thei lo a tiang khanin mi thiam rawn tur kha kan nei bawk si lo a chulai chuanin kan experience atang khan e kumin chu tichuan ti chhin ang tichuan ti leh chhin ang tih khan kum tin mai hianin kan in upgrade chho ta a ni chutiang chuan experience atangin keini hian kum sawm tel kan lo zir chian tawh na tunah hian a hriat hi Umm tungin a hriat pai hi za a sawm riat bak hi kan la insawr chhuak thei lo a, tikah nge za a za hi insawr chhuak thei tur hian tinge kan tih leh ang tiin hei khawl te pawh tunah hian umm khawl lian tha lei tur hi kan hual leh mek a, chu chu thil dang hriat dang herna tho a ni a, chu te chu kan han modi leh anga chung te kan neih theih hunah chuan A hriak hi tun aia kan la sawr chhuah hlawk leh te phei chuan a tung hralhna reta kha khitah kan la up leh thei a ni. Chuvang chuanin tung hriak sawra hi mina zawng tih theih a ni lo va, experience atanga thui tak atanga inzir ngai a nih avang khanin keini industry lo hi chuanin Mizoramah hianin rawn ti ve ngawt pawh ni se i ti teh ang. A tung hriak hralhna a tha a, a hlep a tha dawn riau khaw nge tung te hi la khawm ve in a hriak te hi sawr ve teng rawn ti ngawt teh se. A hriak sawrah khan an hlawhchham tho tho dawn a ni. A hlawk tur khawp khan a hriak kha an sawr chhuak zo dawn lo hrim hrim tih kha ih kan hmuh dan a ni a. A sawr te chu an sawr ve puat theih mai a, amarawh chu ih khatia han sawr puat khan a hriak ih awm zawng zawng sawr chhuak tur kha chuanin experience atanga thil kha tih a ngai a, chu thuruk te kan neih lai te chu mipuite hnena han sawi darh chi te phei chu ni chuang lo a, khalai khanin tung hriak sawrna thuruk a hi keini chuanin Pathian zarah kan hre kar tawh a, chuvang chuanin midang ina a hralhna that avanga tih ve ngawt hleih theih kha a ni lo he tung bikah hi chuan maw, chuvang chuanin a hriak sawr hi har em em thlai dang hriak a ang lo, thlai dang hriak sawr anga sawr mai thei a ni lo tih lai kha kan sawi lang dawn a ni. Bengvar thlak hle mai tung hriak midangin han ti ve dawn pawh ni sela a hlawk tur khawpin inherh chhuah kha thil har tak a nih chu ina. Nichina kan sawi rik tawh Galaxy Surfactant te kha aw company lian tak tung khan rawn duh em em tih kan hria a ina an rawn kal vang vang mai a an lakna reh pawh an rawn ngam to viau a. Ka tah khan tung hi midang lei ve duh an awm em? Company dang, company tung an tih ang anga zawng rawn be tawh chu te an awm em tih ang te, han duh ve ang te an awm em tih kha mi an chhang leh lain a. Umm, ni e, khami tira kan sawi anga Mizoramah tung hriak kan thar chhuak ve tih internet a kan dah atanga rawn hmu ve zel chho khan company pali hian company dang hian min rawn be tawh a, chutah chuanin company lian tak tak tha tak tak tung oil mamawh tam tak tak tuna Galaxy Surfactant te ai pawha tung oil lo hmang nasa te kha a then chu ni hlawm a, hang khanin company pali hian min rawn bia a, kumin Thal kumin intik lai vel nge aw zun thla vel nge ni kha aw company pakhat phei chu an rawn intir a helai kan hmunah an rawn kal nalh nalh a eng chuanin kan tung oil te pawh an la thla a an exam a an rawn test vek a tha an ti hle a a rate pawh an rawn ngam sang phian mai a ni khan amaherawhchu ih chulaiah Galaxy Surfactant te nena hetianga fel taka lo inthlung tawh kan nih vang khan Kan tung oil thar chhuah te tlem em em a, hmun danga han pek thin tham kha a awm lo a, helai khan an mi te pawh patin khanin oil pek tur nei loin tun hian kan awm rih a, midang company pali te chu tunah hian ah kan hnar em em ni chuang lovin oil kan thar chhuah hnem huna ih la inbe tha leh turin tunah hian thu kan ti thlu rih a ni. Tin, a Mizoram chhungah leh India ram atang hrim hrim hi chuanin tung Mizorama tung rawn lei ve tur hi tunah rih hi chuan an awm rih lo a, a hmaa tun hmaa Galaxy ho kan in agent hmaa kan tung hriak hralhna thin Delhi Vaipa hian a ui em em a tia kan han kalsan tak a hi. Chutah chuan nikum hmasa te hmasa leh chho te khan ka her ve dawn a tia a tia saitual leh a chheh vela kan tung leina thin te kha min rawn chuhpui a, a tung fai khan an la ve ram ram a, a chan ui lutuk khan amaherawh chu china kan sawi tak ang khan ih a herna a hre ta lo a, an her thei ta lo a, a hriak khan sawr thei ta lo a, tunah khuan tuirialah khuan nikuma a tung lak ang ang te pawh nikum hmasa ami maw quintal sawmnga chuanga kha a bag in a la dah ta mai mai a ni, a chhan chu an han sawr thiam ve tlat lo, an ser thei tlat lo avang khan han sawr ngaihna a awm lo a, phai lamah la thla ngawt se, phai lam phei chu an bo hlei hlei dawn a, hetiang khan a tawp zui ta a ani pawh. Tiang khan tunah rih hi chuan Mizoramah hian ka tianga min rawn chuh buai tur leh ah commission kan tih ang chi khan awm lo a ni. Tin keini hianin ih tung ret bikah chuan tung chingtute hi kan lo ih re theih rei tawh em avang hian tung lak chungchangah hi chuanin kan inkarah hian commission an awm hi kan phal lo hrim hrim ta keini industry hian. Entir nan Saitualah te pawh tun hma te chuanin mi pakhatin a lo commission thin ta. Farmer te hnenah cheng sawmhnihin a lei a, kan hnenah cheng sawmli ten min rawn pe leh thin a ni. Khatiang khanin kum eng emaw zat kha Kinglai Saitual leh chheh velah te pawh khian tung khan lo kalpui thin a. Nimahse keinin a tih tak zetah hetia kan han buaipui takah chuan e khai hetianga tung leh zelah. Hei chen Zofa ten kan lo retheih pui tawh. Commission an awm hi chu a fu lo e. Engpawh ni se commission ho hi ti tawp vek ila, keini hian i direct in la pawp ila, kan farmer te tung neitu te hian tung ret hlawkna zawng zawng hi chang vek rawh se tih hi kan kalpui a ni a, chu chu tun thleng hian kan la kalpui a, kan kalpui zel dawn bawk a, he tung ret tung lak chungchangah hi chuan farmer te leh kan inkarah hian commission ang chi hrim hrim a, hnam dang rawn inrawlh pawh hi kan rem ti lo a, an rawn inrawlh dawn a nih pawhin tunah pawh hian theihtawpin sawrkhar atang te pawha enge a dan theih dan ang ang a sawrkhar te pawh han sawipui te pawh hi kan tum dawn a, a chhan chu ih hnam dang sum dawn te hian Mizoram hi an rawn hmangaih tak tak lo, an hlep leh ni lo bak hi an em lo a, chuvang chuan tung thlai chungchang bikah hi chuan hnam dang inrawlh kan rem ti lo va, ih commission kan inkarah farmer te nen kan inkarah hian ih commission an awm pawh kan phal lo a, tiang khan tung ret hlawkna zawng zawng hi farmer ten an tel vek tur a ni tih hi kan industry na kan thupui leh kan kalpui mek dan a ni tunah ang maw. Kan ngaihthlak ang khan RZ Oil Processing Industry hian kut hnathawktute hlawkna hi an ngai pawimawh em em mai a ina kut hnathawktu tung chingtute hi an hmangaih a ni ina kan hriat ang khan kha a market a hralh na lampangah chuan engmah harsatna a awm dawn lo a a inchan lo a ni tunah pawh industry company hrang hrang an awm a pek sen an ni lo a chuvang chuan a market lamah chuan buaina engmah awm lo tur a ni a tung hi ching thar zel ila a zawhna tawp ber atan chuan Zoram sawrkar nen hian thawh dun hi a tul in ti em? Umm ni e, chu Galaxy Surfactant te nena kan inremna ah hian kan inkarah hian sawrkar emaw department emaw sumdawng dang emaw company dang emaw tumah an tla zep tur lo tih kha tel a, amaherawhchu chu tih rual chuan umm ih Hetianga tun dinhmunah Mizoram ina kut hnathawktute ngaihsaktu leh kut hnathawktute tih rawn dawmkan chaktu sawrkhar te a lo piang chho a kan nei chho ta a, kan thla te pawh muang em em a. Helai zawnah hi chuan a khulaia company te nen chuan keini chu a oil kha min leisak a ni mai ta. Halaia oil leina min tibuai zawng a nih loh a, Helaia tung chingtuten leh Mizoram ina nasa men lova tung hmanga kan into delh theihna tur a hma la ho tur hi chuan sawrkhar pawh hi kan thawhpui hreh miah lo a, a kan sawm zawk kan ngen duh zawk zamah a ni maw? Tih thawk kho ila ti hian keini industry te nen hian thawk kho ila tung hi Mizoram kut hnathawktute hian long term policy ah A kum tin a sawhthing hmun ching thara ram tha vah zel ngai ang te hi sawhthing te hi that viau rualin a lawng ṭam lo a ni. Ram tha hian kum tam min daih dawn lo a, sawhthing chu rampui changah a lo chuan a tha thei si lo a. Khatianga sawhthing min a lo ching ro ro a nih chuan a kan pain tung hmun kha vah ngai lo, a sawhthing hmun karah khan tung kha lo ching mai sela, lo tuh mai sela, a buh hmun karah khan lo tuh mai sela, Ka tiang khan a kum leh ah i vawi hnih khat va sam sak kha ni mai a, tiang khan mla term khat chhung hianin a tung hmuna kha a ti puitling vek thei ni. Mla term khat chhung kha sawhthing hmun te pawn lo intung nung se la, kum nga hnu lamah tawh kha chuan a tung hmun khan a chawm let tawh dawn a ni. Chutianga i kan sawrkhar te nen pawh hian he tung chin policy a hi thawk Tlang thei ila a farmer tam thei ang ber Mizo te hian ching tlang thei ila chu kan duh khawp mai a hei hi nakinah sawrkhar te pawh engtin emaw a la sawi a keini industry te nena thil la tih ho te pawh hi a kan la tum dawn a ni amaherawh chu ih khulai kan hralhna market tibuai tur zawng te a a hrang a hrai a. Helai sawrkharna thil rawn buaipui leh ang tur chi ang kha chuanin kha kha chu kan thawhpui thei lo va, erawh chu kum hnathawktu ten tung hi ching se a tinah kan tu leh fate tan a hah lo a, ram hran ram hran zuan lo a, hmun khat atanga chhungkaw chawmna kan lo thar chhuah theihna a nih tlat avang hian a laiah kha chuan a tam thei ang ber a Mizoramin. Tung kan chin leh theih nan hi chuan sawrkhar tha nena thawk dun te chu kan duhthusam zawk a ni tih kha an sawi leh a ni. Umm. Tikhan tun tum atana tung chungchang a zawhna leh a chhanna te video kan neih te chu kan lo zo tawh a inah. Aw Puma Hruaia'n a thlirtute emaw tana thuchah duh te a nei em? Tih kha enge thu tawp han sawi duh te a nei em aw? Umm ni e, hei keini hi Zopa Engineering Works kan ni ta a, Zopa Engineering Work-a khawl siamtu ber a kha kei hi ka ni ta a, amaherawh chu chutih rual chuan kan hmalakna lian ber zawk leh kan project lian em em mai chu Mizoram pumpuia ih tung buaipui hi ni ta a ni, tung cultivation aw tung sawngbawl hi ni ta a. Tiang hianin tunah hian Mizoram hmun hrang hranga tung la awm ang ang hi ih kan theih tawk tawkin kan la khawm a, kan hrawng khawm thin a ni. Amaherawh chu tung hmun nei ten kan beidawn avangin za a sawmkua te chuan kan lo ti rem leh tawh a. Tiang hian tlem te tunah hian Saitual District leh a chheh vel atang khian kum khatah hian tung hi quintal zahnih a chho vel lek khi kuminah tunah hian kan hmu thei tawh a ni tung hi. Chuvang chuanin Mizoram pumpuia kut hnathawktute hian kan tu leh fa ten nakin lawkah kum nga kum ruk hnuah a chang dang kan lova i ram dang ram dang kum tina vah nawn ngai lova khatianga hmun khata thlai a kum tawpah enkawl em em pawh ngai lova a rah va seng mai theih thlai tung a nih avang khanin tung ching tung chin hi intih hmuh thar leh ila kan duh ngawih ngawih a, chuvang chuan vawiinniah pawh hian ah kan youtube channel te nena inhmeh lem lo lut inhmeh lem vak lo a kha tung chin lamah kha kan rawn sawi ta hluai mai a ni a, helaiah hian ih kan han tlang au pui thin a, a Mizoram mipui tam zawk hi chuanin eng teh ual an min ngaihsak lo va, a chin leh tum pawh hi an awm lem lo va, an tam lo va, chuvang chuanin mi beidawn tawhna thil a ni a, nimahse a tha em em tih hi a thatna thuruk hi kan hmu chhuak si a keinin chu chu Mizoram mipuite hian a u ni. Tung hi reilo te ah kan ram intodelhna tur leh enkawl hah ngai miah lo a khatia i kum li kum nga hnuah phei chuan rah lo chhuah thei thlai a nih avang hian i i ching uar sauh sauh ang u. Thlai dang te chu lehlamah umm enkawl fe reng loh chuan rah dang hi rah hi a chhuah tha thei lo a, serthlum dragon fruit kan tih te ih khatiang zawng zawng te hi chu enkawl reng ngai a ni a. Eh chutah a market ah buaina a lo awm a, a tam thamin tung erawh hi chu ih kum thum kum li i enkawl khan ah kalsan daih tawh mah la, engtin mah va ti tawh lo mah la ih rah a lo chhuah tho tho tawh a, kum tawpah a rah kha November thla velah ih a va lawh pawh ngai lo, lei ah lo tla a, lei a tla kha kan chhar mai a tikhan kan hralh mai a ni, hetiang khawpa thlai enkawl nuam ni si a kha Mizoramin kan lo beidawnpui tawh avang hian chin thar leh a tui thar leh hi a har a, amaherawh chutiang hian keini Rural and Sons Oil Processing Industry te hian nasa men lovin hun rei tak kan lo zir chiang tawh a, a market te pawh kan lo hmu chhuak tawh a, chuvang chuan tunah hian sawrkhar hian a ret a siam pawh a ngai hran lo, sawrkhar hian a lei pawh a ngai hran tawh lo. Tiang chuan ih a ret awm sa tha sa a kha ih vawiin hian Zofate hian kan ring tawp thei tawh a ni. Chuvang chuan sawrkhar lo inthlak anga dang leh anga tih lamah kha a hlawhawm ve tawh lo a tungah hi chuan eng sawrkhar pawh ah mnf pawh Congress pawh bjp pawh rawn sawrkhar se he tung market hi chu a kal ngai hian a kal reng tawh dawn a ni tih kha min lo hriat sak ula thlir tur ten chuvang chuanin u tam thei ang ber tung hi i ching thar leng u tih kha Mizo mipui te ka inchah mawlh mawlh duh a kan tung chin te kan lo tui ve a kan lo tum ve a nih chuan phone number te kan rawn dah chhuahnaah hianin min rawn phone ang a chulaiah chuan kawng te theih ang ang hi kan lo inkawh hmuh dawn a tin tung chingtute ih vawiin nia engmah sawi hmuh tur cheu kan nei rih lo va tanpuina hei te hi a tuhna tur aw hei te hi a samna tur tih tur kha engmah kan nei rih lo tun hunah hian amaherawhchu tihian ih. Kan company zawmpuite pawna min sawi hmuh angin CSR fund tam tak an nei a kan company zawmpuite hian. Chungte pawh chu Zuhai pawh hun kan nei dawn a ni. Anmahnin min sawi hmuh vek a ni. Chungte an CSR fund company lianna kum khata an CSR fund hi a tam em em a. Chungte kan hai pawh theih hunah chuan Tungchingtute vawiin nia mahni tha lo ti loh loh te hi inhawi hil miah lo ang tih hi kan rin dan leh kan beisei dan a ni a. Tin, vawiin nia kan sawrkhar ngei te pawh hian eng ang nge hma min lakpui dawn tih hi kan la hre lo. Chuvang chuanin eng pawh ni se mahni tha in lo ti tang tang phawt ila, chulai karah sawrkhar emaw company lam atangin emaw keini pawhin Keini industry pawhin theih tawp tungchingtute hamthatna tur hi chhuah tur hian hma kan la mek a, tunah pawh hei thil kan buatsaih mek a ni. Chuvang chuan tungchinga lo hah em em te kha inhawi hil rei lo ang tih kha kan sawi nawn leh tur a ni e. Kan ngaihthlak chin atang tungching hi a hlawk em em a kha, kum thum inkar lekah pawh a ret tikhan a insan a. Thlai dang ang lo takin tungchin chu sap tawngin afforestation an ti a, ngaw siam thatna. Ram siam thatna thil chi khat a ni bawk a, thingkung kan phun belh zel a ina. Chuan RZ Tung Oil Processing Industry pawh hian an slogan an au hla ah chuan Go Green, Go Tung Tree an ti a ni. Zawng kha kan video rawn tihchhuah theih chu a ni a, min lo subscribe ula, kan video te min lo like sak dawn nia.